Thlirtute chibai leh vek ule. Kan tih dan pangaiin politics thuleng vel Facebook lama an post thenkhat te tawitein lo ngaithla leng u. Duhtea chuan a hnar chu a hmu lian ve hlarh hlarh ang chu, a uat lem lem dawng tawk lek. Eiruk sum a awm loh chuan sum leng vak a tlem ta raih mai lawm, a tha zawngin nghawng a la nei chho ngei dawn e. Mi siamsa pawh enkawl thei lo sawrkar hi bang ngam rawh se. Khua te hian han zir deuh se kan siam ang an ti lawm lawm a, lo nghah ve lawk mai tur a nia, an ti mah mah ve deuh a ni e. An sawrkar ve leh khan sawrkar hmasa sawiselna tur zawng lovin kawngpui te hi ngai pawimawh hmasa chu ni se, heti em em hian kan kawngpui te hi a chhe lo tur an rawn tia, video tawi te a rawn zep tel e. Mnf ho in kawng zpm sawrkar kawng siam thei lo an siam mup mup mai a van tha em hei hei. Siam mup mup mai a rawra nen saw saw te saw rawra tip khat a lo awm a saw saw lama te saw. Nimin lama mnf kawng siam pawh a tha hle mai, a rawn tia, video tawi te en chhunzawm leh ang. He then lai te phei chu siam lo ang mai a ni leh tawh a ni. Hei nimin laia an thawm lai kha eh niminah kha kan ti lang a, an siam lai te an hnatlang lai te pawh kha kan hmu theuh ang a. Hei vawiin ni ah zan nimin tlaiah kan hriat ang khan ruah tlem a tla a. Kha kha a ni deuh mai a hei zan khat an siamna hnu hma thenkhat hi chu a dum deuh a a la bel deuh tih a ni mai a a bak chu hei siam loh ang maiin a awm leh tawh a nih hi. Mawh la ngam lo sorkar chu vawiin hnatlang zet chuan a ti zak veng em le? Mnf ho politics khelh duh dan hi an ram mu leh duh tak tak maiin ka ring. Mnf in Aizawl khawchhung kawng an siam tha a, zpm ho lahin an lo sawi chhe char char nia. Hetia han hnatlan hluai kha tun hma chuan mipui kha an han hruai kawi hluai thin a, mahse. Tunlai hian Speaker hi nasa taka beih leh um zui a tawk a, thil nihna tak hrulah mipui rilru hruai kawi tumin tute emaw inthu an theh darh nasa mai a, hei hi ram inrelbawlnaah leh mipui rawngbawltute chunga thil thleng atana tha lo em em a, thudik puan chhuah a ngai ta hial hi a vanduai thlak hle a ni tih a ni a, video a rawn dah tel hi en ang le. Zpm Thalaiin Speaker chena Bangla chei that chu sorkar ruahmanna awmsa hmanga kalpui a nih thu an sawi. Zpm Thalai hian vawiin khan Aizawl Press Club-ah thuthar lakhawmtute kawmin tun hnaia Speaker chena Bangla chei that a nih vanga sawi neuh neuh awm chungchang an sawi fiah a. Speaker Bangla chu tupawh Speaker ni se chei that ngei ngei tur a ni a. Tuna Speaker-in a hranpa a cheitir a nih loh thu leh sorkar ruahmanna awmsa hmanga hmalak a nih thu an sawi. Zpm Thalai Vice President Pu Laltanpuia Zote chuan Assembly Speaker Pu Lalbiakzaman a office a luah tir atangin official lamin lirthei lei tul tihna leh rawtna an thlen a. Hei hi Speaker chuan hnial thin mah se Leader of Opposition lirthei kawl a chiang kuan tak loh avangin a thar lei a ngai a. Speaker chu dan angin lirthei thar chang tur zawk a nih avangin a chang a, a hlui chu Leader of Opposition in a chang ta niin a sawi a. Speaker Bangla a thingkeh chungchangah chuan Bangla chu PWD ta a ni a, An enkawl a, PWD thua thing kih thing pawh kih a nih thu leh thing kih chungchangah Speaker chu a inrawlh loh thu a sawi. Zpm thalai hruaitute chuan Speaker Bangla thawmthatna tur mamawh bungrua zawng zawng chu Department a thawktuten an endik vek tih an sawi a. Pu Lalbiakzama chu Speaker pawh ni lo mahse chei that a ni ngei ngei dawn a, tuna Speaker-in a tih tir a ni lo va, sawrkar ruahman a awm sa a ni an ti a. Pu Lalbiakzama'n Bangla a luah luh hmain Khum, chaw ei dawhkan, chair, refrigerator leh bungraw nep nawi tlem tlem bak a awm lova, PWD in a chei thatna atana cheng nuai 15 an pek hmangin bungraw hraw zual, khum, sofa set, almeira, fridge an lei a. Assembly Secretariat atangin inchhung bungraw thenkhat lei nan cheng nuai 11 leh singkua hman a ni bawk a. Heng bungraw lei te hi a list fel tak siam a ni a. Speaker aiawh leh Department lama thawktuten joint inspection neiin hming an ziak dun vek tih. Kawng chhia chungchang chu hei ngei hi lo nih hi a, a rawn ti a. Hun reilote chhunga mnf sorkarin Mizoram dung leh vang kawng chhia a siam that vek thu resolution te lawm thu sawina kan pass a. Hun reilote chhung hian a chhe leh vek mai a. Kan ram kawng hi ka la hriawm em em mai a, hei hi enge a chhan tih kha kan House Leader zahawm tak khan min chhan theih ka ring a. Member zahawm tak Pu Lalsawivungana kawng hi engati nge maw an chhiat leh vek tak mai le entia a ni bawk a, a chhe lai pawh awm a, chhe lo lai pawh awm a, chhe vek phei kha chu ni chuang lo. Kan hriat theuh angin e sorkarna kan han lak kha kum thar atangin kan che tan a ni mai. December kha chuan kan che hman lo va, ni sawmpanga thutiam kan la, Christmas nen a kal chho va, engmah kan che hman lo va. January thla atangin kan han tan chho va nia. Tikhan kan kawngpui lianpuia a thar a han siamna hman tak tak a awm lo kan tih theih chin a chu Patching leh a chhe lai han thawm a, khatia tlan thei a han siam pangngai a kha kan hna a ni a, kan theih tawpin kan han ti a. Amaherawh chu kan department ten kan duangin khawl pawh an lo nei tam lo va, a bik takin khatiang patching han ti tur chuan a pawimawh ber chu road roller a ni a, road roller kha department in an lo nei tam lo va, Chuvangin i lei ang u kan ti a, 20 zet lei turin order kan an ti a, kan ti hman chauh kha Election Code of Conduct a tih theih loh an ti si a, tichuan hna han ti a, beihpui han beih tur pawh khan Election Code of Conduct in hetah May thla thleng khan min phuar chho va nia, khami inkarah khan a A tih theih loh chung chung khan ti lui a ni ber mai a, Code of Conduct in a min tihna karah amaherawh chu a hnuah khan khami a zawh hnuah June thla chhovah kan road roller 20 te kha chu a lo thleng hman a, mahse fur a nia hman leh theih tawh chuan bawk si lo va. Chuvangin kan kawng siam kha a engtin nge maw kan siam nial nual hman leh tih tur khawp khan Min phuartu kha a tam a, a hun a zim bawk a, amar chu rinai tak khan kan siam tam hman a, khang kha e a kawng kha a bul atanga hetia tha taka din chho kan ni lova, khata kan kawng siam reng reng kha patching a khuar lai han hnawh a, khatia road roller nena han tih te khang kha a ni ber a, Amaherawh chu fur rei tak a lo kal chin erawh chuan a lo tha tluan hman bik tawh lo va, a lo che leh hman a. Tunah hian han chhunzawm leh turin keimahni pawh kan inpeih viau va, a thei ang ang patching han tia han um tur khan kan sawi ang khan road roller pawh division tin deuh thawhah dahin hei kan inpeih a, mahsela kan hria hmanni lawkah ruai inti khan Min an ti leh a, a khaw tha kan nei chin hi sawrkar khat tha awr a ni ringawt mai a, a chetna hun hi a la awm man ngang lo va, chu chu kan member te pawhin a min lo hriat thiam kan duh a. Buaithlak khawp mai, oil palm neitute an buai hle tih a nia, a tawp nan video en leh teh ang. Khan Mamit District chhung khaw hrang hrang Oil Palm Ching Association hruaitute chu Darlak Agriculture IB ah inhmukhawmin Oil Palm rah sengkhawm leh a phurh chhuahna kawnga harsatna an neih te an sawi ho. Vawiina Mamit District chhung Oil Palm Ching khaw hrang hrang Association aiawh hruaitu kalkhawm te hian kumin 2024 August thla chhunga Oil Palm rah phurh chhuahna kawng a pin avangin an Oil Palm rah an hralh thei lova, a rah loh sa tam tak a chhiat tawh thu leh a kunga mite pawh a hminin a tla a. Sum an hloh nasa in an khawsakna in a tuar nasa dawn hle tih an sawi. Mamit District Oil Palm Ching Association hruaitu kalkhawm te hian sorkarah zangna dawmna ngaihtuah sak turin ngen ni se, Oil Palm rah an phurhna kawng National Highway 108 ping mek hi a rang thei ang bera sial kuak sak tura ngen ni se an ti bawk. Mamit District Oil Palm chingtute hi chhungkaw 444 awm mekin chhungkaw 254 ten a rah an seng mek a. A rah sengtute hian kum khatah cheng nuai 563 an hmu thin a ni. July thla chhung khan an oil palm rah hralhna atangin cheng nuai 70, 1474 an tel a. August thla pawh hian July thla an thar ang tho hi thar tura an beisei laiin an oil palm rah hi an hralh thei ta lo a ni. Mamit District Oil Palm chingtute oil palm rah hi Godrej Agrovet Private Limited company ten an leisak thin a ni. Khaih le, tun tum atan chuan kan duh tawk leh hnai dawn anga kan channel tlawm tak te min lo thlir sak thin a, thlirtu zawng zawng te inzavai chungah lawmthu kan sawi e.